Genesis bung som pasari thutlung chin chia nan sertan tur tin Abraham chu kum som kuale kum komi ani in lalpa chu Abraham hna chuan aronin lara a hna ke pathian engkim ti theikani kama omla thafam kimin omro ti chuan nangma nena kanin kara thu ka thlunganga nasatakin katipungang che atia tin Abraham chu abok khupta a tin pathianin ani chu abia a ngaite keizongin kathuthlung chu I hne na ni ka thlunni ti chuan chi hrang hrang tam tak thla tu ini to ang I hming po Abrahama ani to lovanga I hming hi Abraham ani to zokang chi hrang hrang tam tak thla tu tura ka siam tak che hi tin nasatakin chi ka thla ti rang chia nangma chuan chiti tham zet zet te ka siamanga nangma tang chuan lalte an lo chuak bokang tin keile nangle I hnuwa I thla te an thla chhong zel te thleng po in ka thuthlung hi itan le I hnuwa I thla te ta na an pathian ni turin kumkho thuthlung atan ka ti ngetang tin I hne na le I hnuwa I thla te hne na chuan imi khual na ram kanan ram zong zong hi kumkho rawatan ka pedon chewani tin ke hi an pathian kaniang atia tin pathian vekin Abraham hena chuan tin nang zongin ka thuthlung hi I zom turani nangin I zom turania I hnuai thla te an thla chhong zel te thleng poin an zom ve turani hei hi keile nangle I hnuai thla te kara ka thuthlung I zom tur chuani injinga mi pa to phot chu sertan turani ti chuan in serfun ti sa chuan sertanin inom turani chu nangma nena kanin kara thuthlung chin chiana aniang ti chuan injinga ni riat mi chu in thla chhong zel te thleng po in I thla ni kherlo po I ina piang emo mi khual tu lakami po tangka suma I le emo po ni sela mi pa to phot chu sertan turani I ina piang le I tangka suma I le po sertan ngei turani ti chuan ka thuthlung chu kumkho thuthlung atan in ti sa a om to ang tin mi pa sertan lo a ser vun ti sa a sertana lo chu mi nge chu a chipui zinga ta ti boral ani ang ani chuan ka thuthlung chu abo chia ani atile a tin pathian vekin Abraham hna inupui sarai po ahminga sarai iti to lovanga ahming chu sari ani to zokang tin ani chu mal ka somanga chu lo po chu ama laka chun fapa ka peng che ani ama chu mal ka somanga chi hrang hrang thla tunu ani to ang nam hrang hrang lalte ama laka chuan an lo la chuakang atile peka chuti chuan Abraham chu abok khupa anuya arilru in kumzami hian fa ani don emniang sari kumsom komi chon fa a hring don emniang atia tin Abraham vek chuan pathian hna Ismael hi ihma om theisela o atia tin pathianin nilove inupui sarin fapa a hrin sak zokang che ahminga chuan Isaka isaturani tin ka thuthlung chu ama hnuwa a thla te tan kumkho thuthlung atan a hna chuan ka ti ngetang Ismael chung thu po hi ka ngai thlak sak cheni ngaite ama chumal ka som to a chi tam taka thla tiranga nasatakin katipung bokang ani chuan lal som le pahni a hringanga ama chu chiro pui taka kalasiamang ka thuthlung ero chu Isaka sarin nakum heti hun taka a hrin sak tur che hna chuan ani ka ti nge jok don ni atia ti chuan a hna a thu soi chu abanga tin pathian chuan Abraham chu a chho santa a tin Abraham chuan afapa Ismael le a ina piang zong zong tele atangka suma a lei zong zong Abraham chung te zinga mi pa to phot chu a hruaya pathianin a hna soi to angin chumi ni ngei chuan an servun ti sa chu atan sakta a tin Abraham chu a servun ti sa a ser an tan lai chuan kumsom kwale kumkomi ani a tin afapa Ismael chu a servun ti sa a ser an tan lai chuan kumsom le kumthum mi ani a chumini ngei chuan Abraham le afapa Ismael chu sertan an lo ni ta a achung te zinga mi pa zong zong a ina piang tele
mi khual laka tangka suma a leite po ama rual chuan sertan an lo ni ta veka bung som pariat Abraham hne na fapa pek tiam Abraham chu chhun ni lum lai taka puan in kong kabula a thut lain lalpa chu mamre sa so kianga te chuan a hne na aronin lara tin a handa ka a ena tin ngai te a zon luka chuan mi pathum an lo ding renga tin a hmu vele punin kongka ata chu an ma ni lom turin avatlana leisi in chibai abuka kapu mi khongai thei chuan khongai takin i chia hlo hi mi kalpel lul suang cheu tui tlem tal ron la sela in ke te sil ula thing hnuaya hian chol te ri u chang tlem tal ka wala anga in thinlung ti harang cheu chumi hnuah chuan in kalzel don nia chumi awanga in chia hlo hnena local hi in ni chokanga atia tin anni chuan isoyang chuan vatiro antia ti chuan Abraham chu puanin chunga sari hnena chuan a lut thuaya rang takin changphut dip tak te khongthum siamla metla changpera te siam ro atia tin Abraham chu bong rual lama watlana bong naunal thazet hi aron la a chi hlo hnena pe a tin ani chuan alo siam thuaya tin nute tui khalte nute tuite bong no sa siam te chu ala a an ma a avahluita a tin thing hnuaya chuan an kianga ding renga an ni chuan an eita a tin an ni chuan a hne na inupui sari khoya nge an tia tin ani chuan so puan ina son atia tin ani chuan hun hi alo thlen le tika chuan I hne na kalo kal le nge yanga tin ngai te inupui sari chuan fapa aneyang atia tin ahnunga puanin kongkabula tang chuan sarin alo hria a Abraham le sari chu upatak tarto tak anni a meichadan pa ngai chu sari chunga chuan are dai to a ti chuan sarin tarkani to hnu hian lomna kaneyang mo kalalpa la a upato boxia ti in arilru in anuya tin lalpa chuan Abraham hne na enga tinge sarin keitar hian fa ka hring emang mo tianui lalpa tan thil reng a harsalu tukem ni hun ruata hun alo thlen tika chuan I hne na kalokal le anga tin sari chuan fapa aneyang atia chuti chuan sari chuan kanui lo ti in apha a hlau sia tin ani chuan oi lo tur inui nge khale atia Abrahaman Sodom khota na dil tin mi te chu ta chu an thova Sodom kholam chu an ena tin Abraham chu an ma ni thla turin an hne na akal ve a tin lalpa chuan ka thil ti tur hi Abraham laka hian ka je pangem o Abraham hi chiro puile thil ti thei tak alola ni nge dona ama chuan khovela chitin an la thoveng don sia lalpa kong anzo theinan ahnua afa tele achung te thilfel taka ti turle rorel anga ti tura thu apek theina turin ani chukaruat to sia chuti chuan achung chang thu asoya chu lalpan Abraham chunga a thlen tir theina turin atia ti chuan lalpa chuan Sodom le Gomorrah kho au thom chu anasa in an sul na sa em ngei mai tuna ka zuk kalanga an au thom ka hne na lo thleng ange hian an ti nge ti lo ka enanga an ti lo chuan ka hremayang atia tin mi te chu ta chu an hoya Sodom kholam chu an panta a Abraham ero chu lalpa ma chuan alading renga tin Abraham chuan avanaya mi felte chu mi sualte zinga iti boral ve donem ni khochunga chuan mi fel somnga tal anom ma na achunga mi fel somnga omte wang chuan khuwa chu zuwa pha lovin iti boral donem ni nang em chuan chu tiang chuan mi felte chu mi sualte anga an ve na tura mi felte chu mi sualte zinga ti hlum ve mai te chu iti em silova nang em chuan iti em silo leichung zong rorel tu chuan fel takin ati don lom ni atia tin lalpa chuan Sodom khochunga chuan mi fel somnga po ka hmu chuan an ma ni wang chuan khopum pui chu ka zuwa mayang atia tin Abraham chuan ngaite kei vai vut le mai vap mai hian lalpa chu
ka bepop ta sa che mi fel chu panga in som nga an tling lo anima na panga a an tlin lo awangin khopum pui chu itiboral donem ni atia achanga tin ani chuan chuta chuan somli le panga po ka hmu chuan katiboral lawang atia tin ani chuan ama chu abele zela chuta chun somli chau I hmu anima na atia tin ani chuan somli awang po chuan katiboral lo mayang atia tin ani chuan olalpa chu thin ur suang che ka han soile te ang chuta chun somthum chau I hmu anima na atia tin ani chuan chuta chuan somthum po ka hmu chuan katiboral lo mayang atia tin ani chuan ngaite lalpa chu ka bepop ta sa che chuta chuan somhni chau I hmu anima na atia tin ani chuan somhni awang po chuan katiboral lawang atia tin ani chuan o lalpa chu thin ur suang che voi khat chau chuan ka han soile te ang chuta chuan som chau I hmu anima na atia tin ani chuan som awang po chuan katiboral lawang atia ti chuan lalpa chu Abraham nena anin biak zo vele chuan akalta a tin Abraham chu ama omna lama akir le ta a athu thiang hlim kan chiar longai thatu te tan lalpan malsom ro se amen